Kumsang ni som pariata khan Christina-i American model le magazine lar takmai Playboy magazine ko ma po hlathlak lo chang ve wa to chu apartment Edmore Pennsylvania rong taka thi hmuni in arwang po hi mu tlak mang ani lo hel maya tin atak sala chu tharum nga takin khongai na nei me lawa asoi sak ang mai ni in a chen in chung po chu a hnok le maya ma se Christina-i rong an mu mani hian police ne na a chen in rok ani tho hi report alo thelu to ni oma de chuan he thil thleng hi khovel rampum alarin entertainment khowela po ngong anei thui hle nge ani ole tunchuma kan case ngai thla khole tur hi angai no mai pi alama arap thlak le maya hemi wang hian tharum thona lam hoi zo ngai thla theilo tan chuan ngai thlak lo po a hi mai thei ome de chuan he case alung chhia thlakin mi chi om nem tak chunga thil thlenga tan chuan arong tak zeta chuti rwal chuan he pui khoina hian atopa zerlai thatak mai min hu chhia dona wangin ngun takin video te atop thlengin minlo thlir sakin minlo ngai thlak sak le theu donia a chanchin kan soitur Christina Charlene Craft hi kumsang khazakwa somriat pakhat November ni som pakhata khan Cherry Hill New Jersey alo piangin an unaw zinga chuan upaberani a anaw te tan po hian mingai na tom tak ni in an chung kwa hi mihlim thei tak in kom ngai tak mai an ni a tin apa hi German thisen kai ni in anu hi Swedish lammi ani thonga de chuan naw mi pale mi chhe pakhat ve ve nein apa sto ta hian an chung ko en kona turatan hian dorlian lo tak mai aneya chu an chung ko ebel ber ni bokin in lampanga nu ber chuan in chung khur le no pangta chu aphak ang tok hian alo en kol ve thin bok ani amai ro chu kumsang khazakwa somkwa alo in har cha chuan craft chung ko a van doina rap thak tak chu a thleng tutlat mai hemi kum hian nu ber chu natna sang sangina atlak bak thu da wangin aboral chuya heti lai hian Christina-i hi kumkomi chaulani in hetia anu achan awang hian Christina-i chon hun har sa tak tak chu atong chhauta mol mol maya hetia anu athi to awang hian anin chung khura fa upaber ani natinin no pangti e tilawin tlim te tala anu ai o tur chuan anin chung khur en kolna chu akowa atlalo thei talawa heba ka hian apa sto ta po chuan afa te chu aphak ang tok hian ain kol ve boka ma se e tur an hmunan dorlam en kol le inlam en kol kop angai then chuan arilu chu ati boi thin hle maya chumi wa chuan a fo upaber Christina-i chu lano pangveu ma se arin ngam angai ta thina de chuan chutia an pa fa a an han om nu kumlina chuan naupang enkol tu tur le in chung khur mai po ni lo ama nge enkol tu turatan chuan apa sto ta chuan kumsang khazakwa somkwa palia khan nupui ani leta a anupui hian fa pathum aloni sa to awangin an chung kwa chu reilote an pun bel ta hloi mai ani kan soita kang khan Christina-i hi anu ina athi sanma ema wangin akum phulo tak hian puitlin angai ema ma se chumi chuan kong tam taka midang nena an chen hona konga chuan apui hle thung mi biang bia ka thiamin thian po angai na hle maya athil ti apyang chu athin lung zong zonga ti thin mi ni in ami zia po hi mi pui soi ni si lawa milang tlang tak mai ani a chumi wang chuan a thian ti po hian an ngai na viawa tin zernala ma po Christina-i hian literature le social studies tam hi atuin lekha po athiam to khatwia maya chumai ba ka German le Swedish thapol ani awang hian a hmel a tha in ami zedom tak awang hian mi pa le mi chemit po ala phiana mi te chuan Christina-i chu Hollywood emo fashion magazine vela lang thei tur khopa tharuk na anei thu an lo shil fo thin ani oma chutianga mi ina an fakna te chu Christina-i po hian ke ni ang thowin don son nuam ati in fashion konga kalve hel duna anei ta ani de chuan high school a kala hian modeling lama kaltur hian thutluk na chu asiam tangi a voitam tak model ni theitur po hian delna a thelut ve photo thina ma se atira Christina-i hian hlotlina chu achanghngal mai biklo amai ro chu heti la hian mi kor zor lai te faksak thinin ain hlo ve ta zeu zeu thina de chuan kumsang khazakwa somkwa pakwa a high school chu zir chuakin chumi hnuwa mingau ho ti dan thin ang thowin an ina tang chuan chuakin Atlantic City a ama in alwa sang veta a helai hmuna ain son hnu hian casino lian tak mai pakhata waitress na chu thokin
local college a interior designing lam chu azir pa boka ti chuan entertainment lam hi atui chil ema wangin a hna thawna le azir na hmuna po chuan mi chaw phur dan chu a thiam em ema chu chuan a thil ti na kong reng renga mi te thlir bik ani tir pha nge nge ani ti chuan kumsang ni panga khan Christina-i chu Bargata Hotel Restaurant a thola hian Wall Street binga thok Alexis nen in hmelsha chhotanin ani nen hian anin mil ema wangin reilotia anin ngai zong zui tamaya Christina-i thi thleng hian ani nen hian anna in ngai zong reng ani ome ti chuan an pahnih hian anin nei hun tur te le an hma hun tur te ngai to in heba ka hian Christina-i chuan heti lai hian khovel pum hriat model lar takni kha la du reng theinin chumi ti hlo tling tur chuan a kong hriat ang chaw zo in a beidong do ngai lawa ti chuan model an lakna pakhata chuan Christina-i chuan a profile te chu va thelut ve in chuta a profile a ain zia dan chuan Christina-i chuan mit morong moi tak a hring nein a von chuan ngaulam ai ma in tlema uklam deuh a pol lek leka tin samrong buang moi tak nein Russian German le Swedish thapol ani thute ain ziak boka chu mai ba ka alat lo ngai la hmun te tloa mithar ala mel shat lo te nena in mel shat te le bikini moi tak tak te nena thalak te chu nuam ati thote po a profile a hian a chong bok ani de chuan kumsang ni kuma khan Christina-i chuan modeling industry a hming chu cherve tanin jewelry company David Usanen chuan contract chu an sign on ta a tin ke ni mi zauti po ina kan lo shat lar tak mai Victoria Secret ti larna turatan khan Christina-i he swimwear le bikini model a po an lo hmang hial to a he mai ba ka model angin ran wai te po lo zo ve je to in a chiat lo na le engemaw taka mi hip theibik na riau ani na awang hian designer lar tak tak te korpo chu a hak sak na sa thin hle maya tin thala tu thiam tak tak le a thaber ber te po in Christina-i thalak hi an chak thei em ema chutian chuan adu thu sam angin Christina-i chu fashion magazine Maxim Harper Bazaar Cosmopolitan Glamour te chuan magazine cover atan a thalak moi tak tak te chu man alawni to hial maya ma se heng zong zong aya alom na le adu thu sam tikim thei tu chu Playboy magazine a thalak tar lan chu ani tlat mai hemi konga po hian a thei patopin Christina-i chuan a bele ta a te chuan kumsang ni pariat fawang alawni chuan Playboy magazine cover atan kar khat chunga man lawni be ta hialin he magazine koma a thalak alan na ange hian a interview na thole hla po a chuang tel nge nge ani te chuan heti la hian Christina-i hi kumsom ni pasari mi ni to in modeling industry a po chol a hun ve che to a ma se a thore me te chu reilo te a chol san mai chu adu dan ani haulo Playboy men sona until tina te chuan ain lan ve ta reng thina hemi wang hian he magazine nei to le modeling industry a langsar tak mai nen chuan anin ko fuin in nga zong ang hiala thu thedar a omba ka Christina-i chu reality show ate ain lan thina wangin mi hriat hlo tak mai alawni chhota a ma se he Playboy magazine a ain lan atang hian Christina-i nun chu a chhawng in na sa takin ain thlak pha ta tlat mai tin a thalak saksi tak tak te awangin a brand thopui te nena an contract ti to blailok te angai pha ta hial tum te a oma chutian chuan a khosak phung chu ama a ami zianen chuan adang lam chak em ema party na kala zo changkang tak tak in le engdang ngai to lawa lam te chu athil nom ti zok tak mai alawni chhota a chu mai ba ka ain thunun solo awanga aruilaya moilo tak taka a che tum te po chu om ta fowin heng awang hian amol pho pha ta fo maya te chuan kumsang ni som paruk mars thla aron in her chwaka heti la hian Christina-i chu kumsom thum polimi ni to in hemini hian ati dan thin panga eng bokin sonki bar mahatan upper west side a chuan Christina-i chuan zuman to tak tak te lo in in ril ro film po apu thei to meu lawa te chuan hemi tum po hian a in hnem em awangin abil po chu atamin zu alam bil reng bok nen a poisa pai chuan a dei talawa hemi wang hian bartender te nen chuan intiboyen boina chu a chok chhuak na sapya maya tin bar ombe midang te chuan Christina-i che dan chu lo thlir thupin midang ta na boina a siam awang hian helai hmuna an manager sarji anokena chuan Christina-i chu bengdai aron tuma amai ro chu zu awanga rel ro film puto lo Christina-i chu punlun ta tul tulin manager chu kut athlak na che maya te chuan he thil thleng hian
code beng hial a thleng tatlat mai Christina-i chuan judgema chuan manager Sergi chuan nataka aron nema wanga a kut thlak zel tur laka a in ve nana kut a tho ve thu chu a soina sa hle maya ma se thil thlenna bara khan CCTV awma wangin Christina-i che dan zong chu cheng takin alang veka te chuan judge bula a thu soi po chu reilotea dot pha chop mai ani ti chu highland ni da thuayen hetia amol photak ema wang hian wantlang mitmua po Christina-i chuan ngai damna ati chuak hial nge ani ti chuan kumsang ni som paria chu lo in her chuak lien Christina-i chu kumsom thum paruk mi alo ni to a ma se zu le sa a an som lo ema wang khan a modeling zin kong ero chu a hma ang em chuan a parvul to meu lawa a mai ro chu heti chung po hian a hlawl sak du awanga somna chu aledong ve reng thung ti chuan heti hunlai vel hian hun rei tak chung angai zong lo ni to Alexa chuan napui ta na ron somin Christina-i po chuan Alexa chu a pasal ni tur hian a hnial bik lawa te chuan in neya chung ko dom tak den tur chuan an ril ro chu seng tanin an bul chan dun na masaber ni tur hian mun jele ralwang ha dam thlak zoka chengdun turin Edmore Pennsylvania mun lian lo tak sing khat sang ruk vel chawa chena chuan apartment lo in anin son takngala chuta chuan an nun dan holam tak tak kalsan tumin Christina-i chuan thei to pa chho ve reng ba ka ni tin deuh tho bar le club vela a hun man thina chu in chung khur sekrek le abialpa Alexa enkol na chuan a thlak ve ta a thil paltlang to chu Christina-i tan chuan thil har sa tak ani ome heti lai me khian thala tu thiam tak tak ten moi tak taka a thla an lak sak thin lai te chu angai ve thin hle maya chutiang chuan a hun man thin dan chu zoi ya thlak chu han tum ve bok ma se hun rei tak chunga alo ti than to kalsan thu chu ani ang in som theina neilo tan chuan thil thei lo tluk hial ani ome hemi wang hian night club vela engdang ma ngai to lawa hun man zeu zeu chu ala ching hle maya hemi konga hian a pasal hwal Alexa chuan a hre thiamin abial no chuan a thil ti thin be thla mai harsa ati zia mi ta mutu ani awang hian night club a Christina-i kalena chu poi ati shan nem lawa hun anei phe chuan night club a hian Alexa chu abial no rol hian akal ve nge thin bok ani ti chuan August na som pasari zer top ni kumsang ni som pariat ron in her chokin hemini hian Alexa chu man hmo thlak takin anna awanga New York lam apan angai ta thut maya Christina-i chu an apartment a chuan ama chawa kalsanin hemitlai a hian Christina-i chuan ati thin dan pangai ang bok khan club a chuan hun chu a hmang le ta a chuta chuan zu ti enin mi chitla vel chu mo nam ti tak hian azu in na hmuna tang chuan a thlir vela ti chuan chutia thil dang po ngai to alem lawa aum lai tak chuan ala hmu ngai mi alo mi pakhat chuan Christina-i chu ron hnim na yin chian angin chulai hmuna chuan anin kom zui ta a heta a hmel shat lo hian Christina-i chu zu te ron lei sakin no hni khat anin hnu chuan Christina-i po ngai to na mang thiam lo tur tok lek hian a rui le to a hmel shat tharnian chuan ti dun zelin an hlim em ema a khat tok chuan zu po chu an in reng bok ani le chuan atu kaloni a Christina-i chu luna ema ron harin khoma po mu lo hian chhuata alo mu no emaya alu anat ema wang chuan tho po tho pe lok lo chuan chhuata chuan mu zui ta rengin chet po a che son lok thelawa ma se ngai that lo na lian tak mai nei zuin aum dan thlak lem lo chuan alu chu che son tirin a han hoi kwala atira chuan aum na mun po chu a shemai thelo ma se arilu a fim tak nuwa chuan an pin dana nge aum ti chu she thein engtin nge a in chunga chuan aum thei ti chu a shemai lawa chuba ka zanlam thil thleng chu a han ngai to angel puin zanlama arui ema wang khan cheng tak khan a she thei se lo chuti rwal chuan a hriat chian em chu zu no hni a in hnuwa arui chhotak dan te mel hriat lo mi pakhat nena anin kum dan te le zu a le sak dan te ti lo chu hriat chho anei thei ta meu lawa te chuan anin chung chu alo hnokin a poisa zong chu a bo mai ba ka a credit card te atle reu ti le designer bag man to tak tak chu alo bo ve kalo ni a chuti rwal chuan apartment chabi ero chu lo om thungin khatia zuwa in tam ema wanga alu ana ti lo kha chu ataksa po chuan na emo liam dang emo anei lawa chu mai ba ka akor po phen hnu ma emo thler emo po chu aum lawa chuti rwal chuan a in chung lan dan ni athil engemaw zat bo nual awm awangin rok ani nge ni ti chu chiang takin a hre thiam ngal ta wata te chuan hemini vek hian police ne na rok ani tho chu wa report a ngalin police lampu in hu chuina chu an kalpui ta ngal ani
amai ro chu ruk ro man chwa theina tur engthil ma hmu chu an la nei lo tlat mai chu mai ba ka ruk ro in Christina-i credit card alaman lo awang khan card man ani ma chuan police te po chuan malak wak ngei na an shilo boka tin Christina-i po chuan zan lama a hmel sha thar mi pa hmel chu mi thla le dan po chu thiam to lovin angai to na chu amang vek ani tabera ma se achunga thil thleng chu a pasal hual Alex hena shri lo ero chu adu thung a chan chu Alex chuan angai to ema wanga a hna a tho thatir theilo chu a hlau dewa le chuan Christina-i chuan anin kong khar kalni te chu a thlak vek ta a ma se a in chung angi po chuan thlamong takin a om thei talo ani ber August ni somni pakhat lai lama khan Alex chuan atuk lai lama a ho tur tho shil tum hian Christina-i chu avakol ta a ma se Christina-i chuan kol chu alo la theilo tlat mai ma se Alex chuan ngai thatlo na po nei lem lovin anupui hual Christina-i chu klapa a om le awang le ribeng ching tak tak kara awma wangin a phone ri chu a shilawa chuan angai maya ma se atuk a honi tura po chuan a chanchin shil tur hian Christina-i chu han ko le thin ma se a phone chu ain switch off tlat to mai se te chuan hemini ni leng hian biak potomin Alex chuan Christina-i chu a phone te char chara ma se eng chana ma chu a hmutalo ani te chuan zandariat vela anupui hual ne na an chen hmun chu thlengin kongka hon atum chuan a hong thei talok lawa akik wak nu po chuan chungnama tanga chhon tu an om lo wangin local emergency service lam chu bepop taringotin anni lam chuan Alexa soi address chu ahmani loka injokna a thlen tho report an lo don to tho an han soi chuan Alexa chu engtin emotak hian azam ro hle maya te chuan police chuan kongka hon tum hian na satakin an beya hetia reitok tak an be hnu po a an na hon thelo awang hian ti chiat mai lo chu in chung lu theina om lo awangin kongka chu an ti chetaringot maya ngai thatlo na lian tak lo nei sa to Alex chu in chunga chuan lutin an ina chuan thil dik lo a thlengei ni ti hriat na danglam tak mai ani ta ngala chu mai ba ka an bung ruatila chu chhuata chuan lo thal rem rumin thil reng reng da chu awm na hmun tura awm lo awangin in chung chu alo hnok em ema te chuan Alex chuan Christina-i hming lam rek pa chuan an mona pindan lam chu pon le in chuta chuan kumkhwa a ami thla cham reng to tor thil rap thlak tak mai chu a muta ani chuta khuma besi ta chuan thisen tam tak lo kain a chanchin ngai ben em to anu pui hwal Christina-i po chu khuma chuan thiin alo le drang maya heiba ka hian thisen la chu pindan bang chhuat le parda te chuan akain sa in Christina-i taksa la chu han en mai po hian nasa taka soi sakani ti chu chiang takin a hmu theya tin a hmel hmang po chu a hma a Christina-i me chimhmel thatak angkha ani to lo hial mai chu mai ba ka aban re ka chuan zaina hnu ma omin a shoka po chuan liam thuk tak mai alo oma chu mai ni lo alandana a taksa chu chemshiam tak manga zaini nge na lang an na ro de chu lo tliak vekin narani ti po hria thelo khopin a chhia a tin amit mu pahni chu lo chhok bokin a khabiro le a mai ro de chu atliak ti hria tak hian a mel mang chu mishing mel ni po hian a hriat lo hiala te chuan autopsy an ti hnu phei chuan Christina-i ro zong chu tliak lo lai reng a om lo ti hriat ni in he thil thleng hi arap thlak tak zet ani te chuan he thil thlenga hian a kopui Alex chu police te rin hnel masak ber ani lo thei talawa chuta chuan hu chuidu te chuan Alex chu thu zo fian ani in ani ero chuan August ni som pasari atanga a hna awanga ni wak lama om thu te alo soya heiba ka hian hu chuidu te chuan fin fiana an nei hnuwa Christina-i thina chuan Alex chu mo phur tu ani lo ti chu an ti chiang thei ta hlau mai chuta an chhuizel na chuan klapa security camera atanga alandanin Christina-i chu ruk na thlenni khan tu imonin klapa tang hian injoi chuake mi pa chuan Christina-i chu car seat nung zo ka a thotira ma se car chuan license plate ani lo awangin mi pa chu tungi ani hriat lok thei ani talawa te chuan Christina-i ti in lo lai apartment chu pan le in car atang hian tu ti hriat lo le Christina-i chu ron injoi chuak le in apartment lama chuan an pheli a hetia apartment an lu atanga mini som thum hnuwa hian Christina-i ruala mi palu chu bom lian takeng chungin apartment atang chuan lo chuak le in a car chuan chulai hmun chu a chho santa ani alandana abom kena chuan khang Christina-i thilbo atlere ute a designer bag man to tak tak le a credit card te a poisa te kha police chuan awm nge chu an ring ta hle maya ti chuan hetia hnu chuina an tan hnu
August ni somni pathuma kamizana Christina-i apartment chunga a hroi mi pa kha Christina-i credit card a hmanna atangin nuchui du te chuan tungi ani an hre thei ta hlau mai he pa hi kumsom thum pakhat mi NG Milton ani in ruk na thuboi enge muzat lo ni to alo ni a le chuan police chu a chena hmuna hian vakal ta ngalin in chunga chuan Christina-i bungrabo te kha motor lo oma se ama iro chu alo om lo thunga heta chiang takalang ta chu khamizana khan Christina-i roktu kha ama ngei te chu anita ani amai ro chu nu chui tu te ril ro ti boi tu ni ta chu Christina-i in a roknu khan NG kha Christina-i thatur hian apartment a hian akal nun lem ti chu an zona ani le a chuti rol chuan Christina-i kongka kalna a thlak vek nu po a in chunga alu le thedan chu an zona chana hal om si lo anita a ma se nu chui tu te zona chu reilote a CCTV footage manga chanin awm don ta hlau mai chuta alandana chuan August ni somni pakhat zana ahun tona wanga ril ro sheom tak mai Christina-i chu klapa chuan kal le in hemizan hian zu po chu a in ne ngeya ti chuan hetia klapa hun reilote a man no hian a hona tur taxi chu application pakhat manga hayarin klap kota chuan taxi chu alo ngaka chuti lai tak chuan mi pakhat chu Christina-i bula chuan ron kalin taxi a po chuan anin zuilo ta a heta taxi khaltu ina a soidan chuan Christina-i chuan hun sheom tak atona wangin alungai emema mi pabula chuan eng motel soi mi pa chuan himdam taka an in thlenga a thla tur thote a soi hnuwa apartment kot an thlen hnu chuan Christina-i le mi pa chu taxi atang chuan anin zui chhuwa thote a soi ta boka heta hian CCTV chuan apartment chunga Christina-i le tu ti hriat lo an mirin hlel thar in zui lut lai chu alo la fu hlo alo ni a ma se an mirin hlelin apartment a chhuasan lai ero chu CCTV a hian hmu tur om lo thung hemi wang hian police chuan kongkapui atanga a chhualo chuan an rin hlel pa chu balcony atanga a chhuak ani chu ringin Christina-i thina hian reilo te chungin nu chui du te chuan mi pahni chu an ring hlel ta ngala chuta mi pahni an rin hlel te chu thokdon ani ngei po chu ringin an thalak te chu chanchin thara police chuan thedarin rin hlel ani dan te chu an au chhapui ta ngala ma se maktak main hemizan hian NG Milton na chuan police chu ron callin Christina-i in a rok ngei tho chu a phatlo thu aron soya ma se Christina-i thina ero chuan mo phurtu ani lo zia tile a tel be lo thu te mi padang chu tungi ani po a hriat lo thu te police hena chuan aron soi tatlat maya hei mai ba ka hemi hnu lok hian police chuan midang hena tanga kol dong le in chuta chuan an rin hlel pakhat zawk an ri lo chu damdo ina psychiatric clinic a ahmani loka in entirna a hmu thu te athu soinga thathlak lo tak tak tele mina tur lai hmonam ati thu a soide chu police te ron kol tu chuan aron shelta a ti chuan chung thu an hriat no chuan police chuan an thu don chu bo zui ngalin damdo in lama chuan an vakal leta a ma se an mirin hlel chanchin thar chu engma shet bil tur an nei lo tlat mai amai ro chu hemi hnu po hian na chui tu te chu beidon tumna nei mi alavin Christina-i thatu dik tak hretur le shemna a hmu ngei theina tur tan chuan na chuina chu an thei topin an la kalpui renga te chuan August na somni pakwa a police ten he case atana thil tangkai em mai ni tur hian khol an dong le ta hlau mai Christina-i case a an mirin helber u naw nu ani tho police ron call tu chuan ron soin an mi zon mek chu anu cha Jonathan Wesley Harrisa kumsom thum pakhat mi ani tho chu aron soita a chuta a soizel dan chuan anu cha Jonathan a chu meichia kuthlak ching takle dan lawa sumdona thila longina atan to thule kumkhatli achan William ta chawa longina tanga a chwa to thu aron soya chumi hnu chuan Jonathan chuan an khwa chu chhosan li in Pittsburgh ba sa chuanga chuta chuan a thian te bula hun a man tur tho a soitel ta bok ani te chuan police chuan an mirin hlel farnu tho soi wang hian malak na chu kalpui le ngalin himini la hian Jonathan chu police kota chuan om ta ngala ma se atira Jonathan chuan achunga thil thleng chu a hre thiam lo hle maya tunge Christina-i chu a hriat lo thote soin engtual thana ma ala in hnam hnoi ngai lo thote chuan an pona zong chu a pha fai vek maya ma se police ten Christina-i apartment a alut lai footage a an hmu hnu chuan Jonathan chuan a tho soi chu thlak danglam le in
nightclub a Christina-i nena anin hmu thu te Christina-i chuan mi paliar tak takina an ti boi awanga abial pa anga om tura asom thu te le zule drugs an rui thu te asoya tin asoi zel danin khamizan khan Christina-i nen chuan hlim taka ti in abula om tlatawangi mi padang po chuan Christina-i chu an chai ngam lawa chumi hnuwa thuk zo ka ti le en Christina-i chuan a inakal tur le hunman pui tur chuan soma chumi hnu chuan apartment a chuan inzui lutin Christina-i chuan poisa hmang chuan a thlem ta a ma se chutia in chunga anin zui lu hnu chuan Christina-i chuan poisa pilawa nomchen pui chu tum taringotin Jonathan a chuan poisa adil hnu po a Christina-ina apek dula owan chuan a thinarin ta hlemaya te chuan chumi wang chuan kothlakin Christina-i po in chanpui tu tur chu a awtaroya chumi hnuwa a shoka chuan rekin nikoshi loving Christina-i chu a omzuya chumi hnu chuan poisa apek du meu la owang khan abung rolak saktum hian inchung po chu a chinglet na sa hlemaya ma se ahmani loka Christina-i chuan rok a to wang khan inchung a chuan Jonathan chuan ruk tur chu shelavin balcony atanga a chho thole hetia apartment a chho sanlai po hian Christina-i chu ladam reng thu a soita bokani ma se hi thubel chian do lo dot mai ni in Christina-i taksa khan zu ti lo chu rui thei thil dang hmu tur kha awmi alawa chu mai ba ka Christina-i taksa kha a chiat na sat em awangin dam khu chho pui thei po kha ani lo ti chu a chiang hle ome ti chuan Jonathan a chuan Christina-i thina chuan a inrol lo thu chu soina sapiau ma se po chuan first degree murder case a thiam no chantirin dam chunga lungina tang tur le parol po a chho phal sak lo tur chuan Jonathan Wesley Harris a chu a shem ta tho thowa ole he case alung chia thlakin arap thlak le maya Christina-i khan Jonathan a kha mutpui turin som ni tak tak ta se apasal hwal Alexatan khan arelruna thlak veu ome chu mai ba ka awm lo chunga anupui hwal mathliar thui tak mai anei pui chunga thil thleng hi Alexatan chuan dam chunga mangcherap thlak ber mai ani mela a khong e thlak tak zet ani ti chuan rui hlo hian mi pa ngai min phak tir lo mai ba ka din hmun tha min hlan theilo zia le rui hlo wanga thil rap thlak tak kan chunga a thlen pha theizia he khesian atilang chiang hle maya chuti rwal chuan Christina in midanga olsam taka rin a nga zong zong na hian anon ati toy pha kan ti em he khisa kan ngei dan te comment section nama kan lo sei ve le theu don ya